A hmasain Kohhran hote kan Lalpa Isua Krista hmingin Pentecost ni chibai ka buk leh cheu a. Hei kan hun a lo kal a, hetlaiah kan cham rei ta hle mai a, amaherawh chu kan rawngbawlna lamah kan kal hun te a rawn inher chhuak hnai zel a. Chuvang chuan zanin pawh hi ka hun hnuhnung, hetlaia ka din theihna hun hnuhnung hi ni tawhin ka hria a. Chuvang chuan Kohhran hnenah pawh a tharin lawmthu kan sawi nawn leh duh a. Hei damlohna in min han tlak buak a, min tawngtai pui a, koh a doctor te pawhin a mak an tih khawpin tihdamna kan chang a, kohhran ho te min tawngtai puina avang a ni a. Tin chhungkua harsatna neuh neuh kan han tawk a, ka nau an damlo chho ve leh a, chutiang zelin tawngtaina min lo hre zel bawk a, a hlawhtlinna pawh kan hmu zel bawk a, kohhran ho in tawngtaina min lo um zui zel ula tih kha kan sawi hmasa duh a. Tin, hei Kohhran Committee te hi an chungah lawmthu ka sawi nasa ka ka theih tawpin ka thiam ang tawkin lawmthu an chungah sawi ka duh a, helaiah rawngbawltu hi patuai ve tak mai kan ni a, tih tur leh tih loh tur, sawi tur leh sawi loh tur pawh hi hre hrang lo kan ni a, mahni phur phur a phur ve tawp han tih ang chi deuh tur kha kan ni a, chutih laiin Kohhran Committee ah min han thut tir a, I Pastor ah pawh a senior ber awm ang zia zangin kan upa senior te tin kan rawngbawlpui te in min han rawn der thin a, hengah hianin inzir tur tam tak ka neiin ka hria a, ka tana an chhawp chhuah i a practical taka min zirtir a hi i ka lawm em em a ni tih kha kan sawi leh duh a, tin Kohhran mipui te kan thusawi te thusawi thiam ber ang hrimin i min han chhuah thin a, i khawi lo kalna ah kan han inhmu a, Keini tan chuan kan phur em em theihna turin tawngkam in thlah thin a, a lawmawm hle in ka hria a. Chuvang chuan Kohhran mipui ho chungah pawh in chungah pawh lawmthu hi kan sawi hmasa a ni. Hei kan tum danah chuan June ni thumah hian helai tang hian kal kan tum a, hei Shillong lamah. Chuvang chuan helaia kan rawngbâwl hona te pawh hei hetiang hian kan ti thei tawh lo mai thei a, amaherawh chu kan lo ti lo ta nih pawhin i Rinpuii te chhungkua kha zanin chu Kan chhung inkhawmna in tawngtai pui teng u a tih chang kha lo awm ta sela, hei kan tan chuanin a lawmawm hle ang tih kha kan sawi tel duh a ni. Umm. Tichuanin kan sermon a ka luh hmain hei tunlai chu thil dang hi rilru ah a leng meuh lo a, special camping kan kohhranin kan neih lai a nih vangin rilru ah special camping ringawt hi a awm a, tun tum kan special camping ah hian kum danga kan la tih ngai loh ang thil tam tak kan ti a, Chu chu anmahni chauh i buaipui lovin an chhungte i tihchakna te khatiang ang khanin family counselling te kan han ti a, tin anmahni tan i personal counselling te kan han kalpui bawk a, tin tunah hian psychological counselling kan tih ang chi te i khang te pawh kha la kalpui tur a ni a. Chutiang atan chuan kan han inbuatsaih chho a, rilruah pawh thil dang a leng meuh lo a ni a, i zanina kan sawi duh chu thahnem ngaihnaah min lo ngaihsak ula. Heng kan unaute ruihhlo bawi atang te hi he bawia an tan na chhan hi keimahni vang a ni hauh lo a, kan mawhphurhna pawh pakhat mah awm lo va ni. Keinina kan control theih leh kan tihdam theih pawn ni lo va, amah erawh chu an ruihhlo bawia an tanna atanga chhuah zalen an nih theihna tur erawh hi chuan Kohhran mipuite hian mawh kan phur ve chiang a ni. Chuvang chuan zaninah hian kan Speaker te chauh ni lo, he camping atana inhnamhnawih tura kohhran ina a ruat te chauh ni lo, kan vai hian kan unaute sal tana an chhuah theihna tur chuan kan vai kan mawhphurhna a ni. Chuvang chuanin kan tawngtaina hmunah he camping chhung na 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 hi chuan zana kan mut dawna kan tawngtaina te vawi khat tal he camping tan hian khawngaih takin i tawngtaina lo hlan thin rawh u tih kha kan insawm duh a ni e. Pathian thu chhiarin i ngaithla ang u. Rom, Rom bungriat, Rom bungriat chang 26 atanga chang 27 hi kan chhiar ang e. Rom khua mite hnena tirhkoh pawla lehkhathawn bungriat chang 26 atanga 27. Chutiang bawkin thlarau chuan kan chak lohna te a pui thin a, engtia tawngtai tur nge tih kan hre si lo va, nimahsela thlarau chuan rum sawi hleih theih lovin min tawngtai chak thin. Tin, Pathian duhzawng ang zelin mi thianghlim te chu a tawngtai sak thin avangin rilru te entu chuan thlarau duhzawng chu a hre thin a ni. Pathianin a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hma kunin tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, zanin ai khawngaihna kan changa kohhran ho te, nangin helai hmunah min hruaikhawm leh vangin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian i thu kan ngaihthlak turah hian nangman ropuina lo chang la, i mite hnena puan chhuah tur, puan chhuah duh i neih te, Lalpa keimah kal tangin khawngaih takin lo puang chhuak ang che. Heng hi Fapa Isua Krista hming kan dil a che. Amen. Zaninah hian nilai thupuiah thupui kan zir kan nilai buah khanin thupui dah sa awm a, chu chu rum sawi hleih thei lovin min tawngtai sak thin tih a ni a. Hemi hnuaiah hian point pathum a dah a, chu chu Pathian thlarau chuan a mite an chak lohna a pui thin tih te, Pathian thlarau chuan a mite a tawngtai sak thin tih te, tin Pathian duhzawng min zir min hriattir thin tih te a ni a. Heng point te hi a mal malin ka rawn thlur dawn lo a, amaherawh chu Bible chang kan tarlan tak a kha kan lo keu ve theih chuanin Bible chang atang khanin kan zir ho anga, chu kan zir hona atang chuanin heng point te tei chu automatic deuhin a rawn lang chhuak mai dawn a ni. Umm, Rawmbungria chang 26 leh 27 kha min lo keupui theiin awm chuan khawngaih takin min lo keupui dawn nia. Rawm, Rawmbungria hi Tirhkoh Pawla theology ah hian, Tirhkoh Pawla zirtirna ah hian thil pawimawh deuh mai nia. Rawmbung sarih kan chhiar chuanin Tirhkoh Pawla'n thil a duh zawng a tih duh, Pathian lama tih a duh ve si, mahse a tih theih si loh zia te, a chhungril nuna buaina harsatna indona a awm nasat zia te Tirhkoh Pawla khan a rawn sawi a. Chumi sawi a kal kal zel chu bungriatna ah hian hei hi Tirhkoh Pawla theology kan tih Tirhkoh Pawla zirtirna ah chuan hei hi thlarauva nun A bik takin chang 26 leh chang 27 hi thlarauva nun a hmawr bawkna a ni. Tichuan, he chang kan en hma hianin thil pawimawh deuh deuh en tur a awm a, chu chu chang 22 kha kan en chuan thil siam zawng zawng te chu tun thlengin rum leh nau veina tuarin an awm hlawm tih kan hre si a tih awm a. Chu chu chang 22 na khan tirhkoh Paula hian thil siam te pawh an rum a ni ti a, chang 23 na kan chhiar thlak chuan ringtu te pawh kan rum a ni. Tin chang 26 na hian a rawn sawi chu thlarau thianghlim pawh rum a ni. Tin chang 25 na hian chang 24 na chang 25 na hian thil pawimawh deuh a rawn hai lang bawk a, chu chu beiseina a ni. Hemi thil pali hi Tirhkoh Pawla zirtirnaah hian thil pawimawh em em mai ni a. Chumi ah chuanin heng hian a lantir chu Pathian rorelna famkim lo thlen hun tur hi thil siam zawng zawng mihringte chen hianin beisei takin kan nghak a ni, kan thlir a ni, a rawn ti ni Tirhkoh Pawla hian. Tichuan kan thupui innghahna Bible chang chang 26 na kha uluk deuhin lo en ila, chang 26 na a bul te ah khanin tawngkam a awm a, chu chu chutiang bawkin tih a ni. Chutiang bawkin tih hi hei a sap tawngin kan sawiin conjunction, thu inzawmtu, joining words maw, thu zawmtu a ni a. Conjunction hi sentence a awm reng reng chuan A hma a mi a kalh a nih loh chuan a hma a mi support na turin heng tawngkam hi hmang thin a ni. Chuvang chuan chutiang bawking tih tawngkam hi tirhkoh pawlan a rawn hman na chhan chu a hma kan tarlan tak zawng zawng ringtute chu kan rum thin, ringtute kan tap thin. Chutiang chiah chuan thil siam te pawn rum thin a, thil siam te pawn tap thin a. Chumi karah chuan beiseina kan la nei ve a ni. He thu a sawi karah hian chutiang bawkin tih hi a rawn tangkai em em na chu heng thil zawng zawng a hma lo thleng te leh thlarau thianghlim ina a hna a rawn thawhna a inzawmna rawn suihfintu a ni. Tawngkam mai mai a ni lo tihna a nih chu a rawn suihfintu a ni. Rumna karah, hreawmna karah Pathianah beiseina kan nei a, chu Pathiana kan beiseina tinungtu Thlarau Thianghlim pawimawh zia chu he tawngkam chu tiang bawkin ti hian a rawn tinung a nih chu. Tichuan, kan chak lohna te min pui thin. Thlarau chuan kan chak lohna te min pui thin. Umm. Chak lohna tih hi hei pawh hi uluk deuha kan en chuan Tirhkoh Paula hian ringtute chu an chak lo mai ang a, an lo chak lo palh ang a, an lo chak loh hunah chuan tih tawngkam a hmang lo a ni. Tirhkoh Paula hian helaiah hian present continuous tense thil kal mek, kal reng tur, awm reng tur grammar a rawn hmang a, chu chu pawimawh em em na chhan chu ringtute hian kan tuar dawn, kan tuar tawh, kan tuar zel dawn. Kan chungah hian chak lohna a rawn thleng zel dawn, a awm zel dawn. Chu chu mihring kan nih chhung chuan a awm dawn a ni, Tirhkoh Paula'n a tihna a ni. Chutah chuan he chak lohna kan tih hian tisa chak lohna chauh a keng tel lo va, taksa chak lohna chauh a keng tel lo a, hei hian taksa rilru thlarau chak lohna a sawina a ni. Rawm bung sarih kha chhiar ula chiang takin a inziakin ka hria. Tirhkoh Paula ngei ngei pawn a chhungrila indona a nasat zia, Pathian hnaih a duh laia a hnaih theih loh zia, Pathian lam hawi a duh laia hawi theih loh zia Tirhkoh Paula khan a sawi nasa a ni. Chu chak lohna chu ringtu tha i nih vang ringawt khan i nei lo bik tur tihna a ni lo. Ringtu tha te nunah pawh he chak lohna hi a awm thin. Mahse, Tirhkoh Paula theology ah chuan he chak lohna hi he chak lohna hi rinna lama kan nun zia tilangtu ni bawk si a ni. Chu chu Tirhkoh Paula zirtirna a ni. Umm, entirna ti zawng hian kan pe teh ang. Lui ah hian kan kal vek tawhin ka ring a, tlawng lui khu a lui pawh a khauh tha em em a, a suar khauh lai chu. Chutah chuan sangha an awm hian lui sangha nung, sangha nunna nei hian lui luan dan ang angin an hleuh ngai lo. Sangha thi erawh chuan lui luan dan ang angin luiin a len vawn vawn thin. A len vawn vawn thin. Hei luiah te pawh bawm vawm tawh te pawhin awm ka ring a. Bawm kan vawm loh chuan sangha hi an lang mang lo nia. Kan zu hmuh theih chin pawh a luiah hian tian an ding a, a lui eng nge a lui luan lohna zawng hian an hleuh hram hram thin a ni. Mahse bawm kan han vawm chiah a rawn var suau a, luina len thlak pui duah duah mai a ni. Chumi awmzia chu thil thi chu lui luang angin a luang mai thin. Amah hnawltu ang zelin a kal thin. Ringtu nunah hian kan nuna indona awm thinna chhan chu rinna kawnga kan la nun ve hram hram vang a ni. Hei hi chak lohna a ni lo. Tirhkoh Paula pawn a tawn a ni. Umm. Tichuan, engtia tawngtai tur nge, engtia tawngtai tur nge hemi chang hma hian thil pakhat en leh lawk ila, Thlarau Thianghlim Thlarau chuan kan chak lohna te min pui thin. Umm. Min pui thin. He pui tih tawngkama hi a pawimawh khawp mai. A tawng bul lamah chuan pui kan tih hi help, hemi tawng eng nge va tanpui tihna chauh a ni lo a. Greek tawngah chuan he pui tih a rawn hman, he pui tih tawngkam a rawn hman kher kherna chhan chu kha mite dinhmunah khan a va dinpui a, an phur rit a phurhpui thin tihna a ni. Umm. Entirna kan pe leh teh ang. Entir nan mi pakhat chanchin i bula mi na sawi a, chu pa chuan perek in chili a rap tlang zawk a, a na ti khawp mai a ti ni. Chuan nang chuan i va hmu lo a, mahse perek in chili a ke a rap tlang chu a na viau ang tih chu a rin thei a ni. Mahse i va hmu miau lo avangin eng ang chi a na nge tih kha hriatthiam a har. Amaherawh chu kha pa a raptu ngei bulah khan a rah lai khan awm ta ila, kha pa khan a na lutuk pawh ti lo mai la, a na dawn chiang lutuk tih kha kan hmu sa a ni. Chutiang chiah chuan Thlarau Thianghlim pawh hian hla tak atangin min en lo a, maw? Hla tak atangin min en lo a, kan hnenah Immanuela kan hnena Pathian awm a nihna a taka rawn lan chhuahna chu Thlarau Thianghlim hi a ni. Chuvang chuan min pui tih tawngkamah pawh hian kan phur ri thi min hriatpui ringawt a ni lo, kan phur ri thi min phurpui a ni. Kan phur theihna turin min ti chak bawk a ni. Umm. Tichuan engtia tawngtai tur nge tih kan hre si lo va, hei hi tirhkoh pawla tawng hman thiamna tak a ni a. Tirhkoh pawla hian mihringte chu kan hriatna a limit lutuk, kan hriatna a tlem lutuk a rawn ti bawng bawng reng reng lo tirhkoh pawla hian. Helaia a rawn sawi chu engtia tawngtai tur nge pawh kan hre si lo. A tana a tha tur pawh hre lo mihring a nihna a rawn lan chhuah tir a, chu chuan a rawn lan chhuah tir chu mihring chu a hriatna a famkim lo a ni, a hriatna a tawi a ni, a hriatna a limit a ni. Thiam takin he tawngkam hi hriam takin Tirhkoh Paula hian a hmang a ni. Chumi phena Tirhkoh Paula'n a sawi chu, Mihring chuan ama tan pawh a thatna tur a hre lo a, Pathianin a ar thatna tura a remruat, harsatna, thlemna a hma dahsak pawh mihring chuan keini chuan kan tawh peih loh thin avangin Pathianin a kan tana tha tura a ruat pawh lakiang tura kan dil lawm lawm thin laiin, umm, chutiang rilru chu kan put thin laiin, Chu dinhmun taka chu Tirhkoh Paula hian a rawn sawi a ni. Tawngtai dan pawh thiam lo a ti. Tawngtai dan pawh kan thiam lo. Umm. Nimahsela thlarau chuan rum sawi hleih theih lovin min tawngtai sak thin. Helai hi pawimawh khawp mai. Rum sawi hleih theih lovin min tawngtai sak thin. Nichina kan sawi tak ang khan Thlarau Thianghlimin a min puih dan chu kan kal theihna turin kawng min kawh hmuhtu chauh a ni lo, direction min petu chauh a ni lo, kan phur rit nen lam min phurhpuitu ni kan ti a. Chutah chuan nichina kan sawi thil siam te pawh an rum a, ringtu te pawh an rum a, engvangin nge Thlarau Thianghlim hi a rum ve? A chhan chu kan hnenah tel a ni, kan zingah tel a ni, I natna kha hmu ni, i mittui far kha he Thlarau Thianghlim hian a hmu ni. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim hi a rum a ni. Hei hian ina a kawh hmuh a, a lan chian tir em em chu kan Pathian hi Pathian dangte nen a inang lo. Quran kan chhiar chuan Quran chuanin Allah chuanin a thil siam te hi a chhiahhlawh te an ni a, a chhiahhlawh te ai chunga dah thei lo mihring te hi. Amaherawh chu hetiang ang Pathian hi khawvel Pathian dang an awm ve lo. Keini Pathian chu kan tawrhna min tawrhpui a, kan phurrit min phurhpui a, kan ṭah, kan mittui min senpui a ni. Chu Pathian chu Pathian danglam bik a ni, maka a nihna pawh a ni. Umm. Tichuanin chang 27 na, Tin, Pathian duhzawng ang zelin mi thianghlimte chu a ṭawngṭai sak ṭhin ṭhin avangin rilru te entu chuan thlarau duhzawng chu a hre ṭhin a ni. Tih leh hemi ruala kan chhiar duh chu chang 34 na kha in en chuan tuin nge thiam loh chan tir ang? Thi a kha Krista Isua chu a ni si a, a ni tho leh ta zawk a, a tho leh ta zawk a, Pathian ding lama awma min sawisaktu bawk kha a ni, Pathian ding lama awma min sawisaktu bawk kha a ni. Thlarau Thianghlimin hetlai hian engtin nge tih? Pathian duhzawng ang zelin mi thianghlimte chu a tawngtai sak thin avangin rilru te entu chuan Thlarau duhzawng chu a hre thin a ni tih. Tirhkoh pawl hian thiam deuhin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim a nihna, kan Pathian Trinity nihna hi thiam deuhin a remkhawm a. A remkhawm dan chu Pa chu chutiang khatiang chu ni a, Thlarau Thianghlim chu chutiang khatiang chu ni a, Fapa chu chutiang khatiang chu nia ti lovin an thil tih atangin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hi Tirhkoh Paula hian a rawn rem chhuak a ni. Umm, heti zawng hian kan en ang. Thlarau tin Pathian duh zawng ang zelin, Pathian duh zawng ang zelin, Pathian duh zawng ang zela dil theitu chu Thlarau Thianghlim a ni a, a dil theihna chhan chu Pa ata chhuak Thlarau chu Thlarau Thianghlim a ni. Umm, Pathian minung, Pathian pakhata minung pathum awm zinga pakhat kha a nih tlat avangin, chuvang chuan Pathian, Pathian atanga chhuak a ni. Umm, kha chu kan chiang. Tichuan chang 34 na min dil sak thintu chu Lal Isua Krista a ni a rawn ti leh a ni. Hetlaiah hian an hnathawh dan inang lo hret a awm a. Thlarau Thianghlim chuan he kan chennaah hian min hriatpui a, keimahni chhunga thil thleng hi min hriatsak a. Chutah chuan keimahni chhunga thil thleng min hriatsak avang hian Pathian duhzawng keimahnia thlen theihna turin Thlarau Thianghlimin hna thawk thin a ni. Tichuan Lal Isua Krista thung erawh chuan Pa duhzawng Pa hnena awm a nih vangin Pa duhzawng kan hnena thlen theihna turin Pa atangin min dilsak zawk thin a ni. Thlarau Thianghlim chu mihringte zingah a awm a ti teh ang, a awlsam zawngin mihringte bulah a awm a, tichuanin keimahni atangin heti zawng hian a chho a. Isua Krista thung erawh chu tirhkoh Paula zirtirnaah chuan Pathian bula a awm avangin Pathian hnenah kan mamawh tur angin chhuk zawngin min dilsak thin thung a ni. Mahse chu chu a pawimawh lai ber a ni lo a, a pawimawh lai ber zawk erawh chu Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim inkungkaihna ropui lutuk leh an in an thawh hona tha lutuk hi kan zir kan zir chhuah tur zawk a chu ni ta ni. Tichuan vawiini ah hian zanin ah hian he chang hian enge min hriattir a tum? Pentecost ni ah hian Rom bungria chang 26 atanga chang 27 hi ngati nge kan zir kher kher le? Pentikos ni chu eng tihna nge? Pentikos ni ah chuan enge rawn thleng? Pentikos ni ah chuan Thlarau Thianghlim a rawn thleng tih chu kan hre vek a, mahse tlema kan han en thelh deuh thin a chu a rawn thlenna mihring te hi kan en thelh thin a ni. Pentikos ni a rawn thlenna mihring te kha mi hausa ber an ni lo, mi thil ti thei ber an ni lo, hlau a khur a, Rom sawrkar hlau a khur a, inkhawm pawh inkhawm tha ngam lo te kha an ni. Chu hmunah chuan Thlarau Thianghlim a rawn thlen meuh chuan an nun tih danglamin a awm thin. Thlarau Thianghlim thlenna hmunah hian thil a danglam thin. Thlarau Thianghlim thlenna hmunah hian nun a danglam thin. Chuvang chuan Petera te pawh a hma thusawi ngam ngai lo, Lal Isua Krista pawh ṭan ngam lo kha Pentecost ni a lo thlen a Thlarau Thianghlim a rawn thlen meuh chuan mipui sang chuang hma huaisen takin Lal Isua Krista ṭan a ni. Chu danglamna chu thleng tlat mai ni. Vawinia hian kan ringtu nunah hian harsa tih chang kan nei, chauh chang kan nei, tluk chang pawh kan nei. Kan nunah indona a awm a, ngatinge ka nunah hian indona thlen reng bik le? Ngatinge kan chhungkua hian harsatna thlen reng bik le? Pathianin min hmangaih loh vang a ni anga, Pathian lam ka hawi tawk loh vang a ni anga kan tih fo ka ring. Tirhkoh Paula chuan hei hi ringtu nuna thleng ngei ngei tur a ni tih. Thleng ngei ngei tur a ni he nun indona hi. Amaherawh chu chutah chuan Tirhkoh Paula hian method pakhat a nei a, he indona hnehna chan theihna tura Tirhkoh Paula'n a tih chu Pathian hnenah a tlawm a ni, a tlu lut a ni. Rawm bung sarih kan chhiar chuan, Mi rethei ka va ni tehlul em, tui nge min chhan chhuak ang? He thihna taksa atang hian Tirhkoh Paula aia Pathian Pathian thu puang chhuak a, Tirhkoh Paula aia Pathian thu Pathian tana mi hrat, mi hlang hi nawm chuang lo. Mahse chu Tirhkoh Paula chuan zak lovin a nihna puang chhuak a ni Pathian hmaah. Tui nge min chhan chhuak ang? He thihna ata hi tunge min chhan chhuak ang? Chu a tlawmna chu a chak lohna a ni lo. Ringtu Pathian hma tlawm te hi Pathianin a chawimawi thin a ni. Tlawmna kal tlang hian Pathianin a thil tih theihna a lan chhuah tir thin. Chu chu zan inah pawh hian tirhkoh pawla zirtirna atang hian kan zir chhuah tur atana Pathianin a min pek a ni. Chutah chuan thil pawimawh deuh chu. Lal Isua Krista, Pathian nei tur chuan enge kan tih ngai? Pathian nei tur chuan Amah kan zui a ngai. Chu Amah chu nung taka kan zui theihna tur chuan enge kan mamawh? Thlarau Thianghlim kan mamawh a ni. Chu Thlarau Thianghlim chu engtin nge kan nei ang? Pathian hma kan tlawm ang. Pathian hma kan intulut ang. Kan nun zawng zawng Pathian hnenah kan hlan ang. Kan hausakna zawng zawng, kan sum leh pai te hi Pathian hnenah pe ila, Pathian hi kan nuih saih tir zo lo mai thei. Amaherawh chu kan hun hlu tak, kan i mahni tana hlu tak, Lalpa tana ka chan ngamna thung erawh chu Pathian tan thil ropui tak a ni thung a ni. Kan neih hian Pathian tilawm zo lo dawn mahsela, nei lo chung chung leh chak lo chung chung leh he khawvela thil dam tam tak buaipui ngai awm kara Pathian ka buaipui tlatna hian Pathianin pawm tlakah min lo chhiar sak ve a ni chu chu. Tichuan, a tawp nana ka sawi duh chu hei hi ni. Mathaia bung 12 chang 20 ah chuan he thu hi kan hmu a, Luang sawp ka ti tliak fi thla lovang a, lakhu pawh ka ti mit lovang a ti. Chu chu nge awmzia? Hmanlai chuan luang hi lui bulah a to thin a, chung luang chu enge thil ziah nan ten an hmang a, pen ah ten hmang thin a, thil teh khawng ah ten hmang thin a, Heng luang hi a lo kawih zeuh emaw, a lo keh zeuh tawh chuan hman tlak a ni lo a, chung chu hman tlak zinga an lo awm palh an hlo avangin an ti tliak vek a, an paih thin a ni. Mahse Lal Isua Krista chuan zaninah heti hian a ti ni, I rinna chu derdep hle mahsela, Pawn lam miten nang chu eng mai nih loh hi i inkhawm, i lam ve theih patawp i chhuah ve, mahse eng mai nih chuan loh hi an ti mai thei. Mahse Lal Isua Krista chuan chak lo chung chung pawn min zui rawh, bai chung chung pawn rawn bai lut rawh, ka ti tliak ngai lo ang che. Siam that leh dan che ka hria a ni tih Lal Isua Krista hian lakhu pawh mit lo ang. La hi a khuk tawh chinah chuan a kang zo lam tawh tihna a nia. Mei alh bulah hian la par hi keng ula a alh puat mai ang. A alh puat zawh chuan a rawn khu thin. Chu a khuk tawh chuan hman tlak pakhat mah a awm tawh lo tih chhinchhiahna a ni. Mahse Lal Isua Krista chuan engtin nge tih la khu pawh ti mit lo vang. Hman tlak tawh lovin khawvel in ngai mahse maw la her tur pawh awm tawh lo mahsela kha khu kha ka ti mit dawn lo. Chhem alh dan ka thiam. Chuvang chuan i rinna kawngah hian tap chungin emaw, harsa ti chungin maw, lam chhui duh ni maithei, Pathian faka hlim taka chawi mawi pawi duh ve ni maithei, chhungkua in en a, i dinhmun i en a, nangmah pawt thutu tur che hi i tam lutuk. Mahse chutah chuan Pathianin a zanin a min hrilh chu chhuan lam siam suh. Tliak tawh mah la, alh leh tur chuang awm tawh lo mah la kei chuan ka kalsan lo che. Ka ti mit lo ang che tih hi Pathian thu ni. Hei Lal Isua Kristain min cha a ni. Vawinia pawh hian Pentecost ah pawh hian hei kan rilru a awm reng se ka duh. Lalpana mi a than te hi mi ropui ber ber te ni lo. Mi chak lo te, mi dawi zep te, mi huaisen lo te, biru te Pathianin a khawrh chhuak a, a ropui puan chhuah nan a hmang a ni. Chuvang chuan vawinia hian chu chu nang leh keia kan dinhmun a ni. Setanan dawt a a beih thin na che i ni lo. Nang chu mite chu an fel asin enteh. An fel fai asin. An chhungkua te in it awm asin. Nang chu i ni ve si lo. Bansan law law mai rawh Setanan a tih thin kha. Chu chu Setana aw a ni. Lalpan chutiang chuan min thlir ve ngai lo. I ringtu nunah i lo kal hram hram a ni thei. I lo bai sawi sawiin hma lam pawh pan hlei thei loin i lo kal pawh a ni thei. Mahse Lalpan i tlukna hmunah khan Lalpan a en lo che. Engtin nge i tlukah Lalpa buai lo? Khawi hmunah nge i tlukah Lalpa buai lo? Lalpan a ngaih pawimawh zawk chu ama lam hawia ban i pharna zawk i ban kha Lalpan a hmu a ni. Chuvang chuan vawiin Pentecost ni hi mi ropuite lak chhuahna tur atana Lalpana puah a rawn thlen tir a ni lo. Hei mi chak lo nang leh keite ang tana Lalpana thlarau thianghlim min pek a ni. A thu kan sawite Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Kan hruaituin hla thlan rem a tih chuan.